ole chi bai vek ule tun trum chu Google Lens man ṭangkai dan chi hrang yan soi ve thung te ang he application hi ila nei lo ni chuan Play Store a khan nen lu tanga ta hian Google Lens ti izonganga he application hi ni a ila nei lo ni chuan I download tanga hi Google Lens kha ni a Google Lens a khan kan lu tanga ni tiang hian alo langanga Google Lens man ṭangkaina hi chi hran oma ma sabera chuan camera atanga thil zawn na man ṭangkai dan hi hi lai tarani a tiang hi kan zawn du chuan hilaya thalak na hi kanan metanga chuan hian kan focus anga chuan hi kan zup metanga ikhan ein capture anga chuan Hrang hian a crop theya ikhan kan crop anga he chuan hei a angkha ol samdewin tikhan aron zong suak tamaya internet kaltlang khan Google kaltlang khan atiang kan thalaka kan zup me angkha tikhan ol samdewin aron zong suak tamaya ni engte po hi lo zong chin du taila ta hian kan zup met lenga tikhan ein capture anga hei nuaya hi Google kaltlang khana angkha hei aman zat te a omna site te ron lang ngal mai ni hei Flipkart te Amazon te tiang hi oma tikhan kan en chen zoi du chuan kan zu click anga ol samdewin a zon thei ni kan hriat tur chu kan thalak dana zir khan kan camera ina hu dana zir khanin ani lo pui te po zong sok theya thalak dan hi uluk poimoni tikhan Google Lens atang khan camera mangin thil chi hrang ol samdewin a zon chhuat theya chubaka chuan thalak omsa manga thil zon dan kan soile tungela hi tuna hian screenshot folder a momeka hi view all hi kan click chuanin kan screenshot zong kha diana envek theya chubaka chuan he noi hian kan image zong kha lo lang bok anga chuan helai hi kan zu click chuanin kan gallery folder ran kha lo lang anga he hian kata thalak omsa kha internet hi lo zong taila kan hi kan zu click chuan hemi thalak lem le amil puil a an pui chi ran kha he hian kan ol samdewin a zong maya engte po hi an zong taila tikhan we me fleck le akai noi a an pui chi ran ka Google kaltlangin ti hian ol sam takin a zong chuak mai ani internet hi liking ania liking lem hi kanan zong chinanga tikhan ama in automatic in tiana in search mai he an pui chi ran kha om ang kami thlalakin ni thei om ang chi hrang kha ti hian a zong mungal mai ani ei zirlai te tana po ṭangkai tor homework hemi homework atang hianin mathematics equation le engemaw ka tiang solve na te po kha zon theya chuan hei shopping oma muna zon theya dining te po a zon thei veka text a zon theya thuziak atangin a zon theya text a hian kan click anga chuan take a photo of what's to copy tin jeka kan zon du lai kha thla kan la don ani tikhan thla kan langa chuan kan du lai tak kha du chuan select all hi a click theya du chuan kan du lai tak kha kan zolong press anga ti hian du lai tak kha a select thei boka chuan kan du chuan kha angai thlak thei ani kan chiar tir thei ani listen ti hi kan zu click chuan kan chiar tir don ani Guidelines for Departmental Appellate Authorities
State Public Information Officers and State Assistant Public Information Officers on the Right to Information ACT 2005. Tikhan achhiar tir thaya chuan kan du lai kha kan zulong press anga hemi chin chau hi kan du chuanin du chuan kop a text kha a copy thaya chuan a translate thei bawk ani khami kha kan zu search chuanin hei RTI guideline kha ti hian aron zong mungal thoi mai a Google kaltlang khan chuan copy text hi kan zu me chuan tikhan kan clipboard a in copy anga kan du chuan mundanga kan paste thei boka tiang khan text atang hian azon thei boka chubaka chuan hei ta hi translate ti oma heta tang hianin kan le lin tir thei boka ni translate hi kan zu click chuanin me chanchin bo hi ami hi kan le lin tiranga ta hian English in a translate thaya baka hian hei hi kan zu click chuanin hei translate na tur kha language ran ka Google Translate om zong kan translate vek thaya adi tek language khan ho tikhuan English in aron translate tamai ani Google Lens kaltlang khan olsam takin Google Lens mang khan mizo tonga thu in ziak po kha ti hian English in kha application mang khan Google Translate mang khanin a translate mai thai bokani text atang hianin helai thu ziak hi helai thu hi mundanga chanchin bua thu in ziak hi mundanga lo thon suak lu taila te kai mania type chop ngai lovin he text hi kan copy anga mundanga khan tikhan olsam devin da paste thei bokani hang te po hi lai thu khu kan zu copy do chuan hei text hi kan select anga chuan tatang hian a thla kan langa khan thla kan lata a chuan kan du lai taka kha helai chin chau hi kan du chuan kan zu long press anga tikhan kan du chin kha thiang kan select anga chuan kan du to kan select nuwa copy text ti hi kan zu click anga copy text tikhan in copy ta kha chanchin bua thu inject kan copy ya kha mundanga kan paste sinang enternan WhatsApp a chanchin bua thu inject kha Google Lens mang khang kan copy ta a chuan WhatsApp a ta hian kan paste sin don ani kan lai paste ti lo lang hi kan zu metanga hei chuan du chuan kan post ngal theya ha Google Lens a atanga kan text kan copy kha chanchin bo kan copy kha hete type ngai lo khan Google Lens mang khan tikhan ol samde ne text ha copy thei bokani ole khati kha Google Lens man ṭangkai dan atlang pui akanan soi fia thei chuni sela he video hi clear to 10 in lo ṭangkai puya in lo lok pui nge ka be se ya in java in du sakna kalan chewani